ama sa in min ngai thatu te chibai le vek ule min lo ngai thlak chhun zum sakzel turin kan som masadu chewa tin la subscribe lo te chuan min lo subscribe ula like kha thengil lo bok ilangin te chuan tun tuma chuan in kung ori chanchin kan ngai thadon ani mizo na thak thon thu ziak tu arel than moya kung ori man lai hian papakhat hian hnang a hlaya a hnang hlai chuan akut zungpui hi ati ata ti chuan akut chu lo vung vak maya hnaya lata a naki na chuan alo twa ta a an han kheya a hnai zinga chuan naute te takte hi alo chuak tel tarewa akut zungpui chu arai hi alo ni zok ring maya makanti em maya naute chu meichhia ania a hminga chuan kung ori anti a atira chuan butun fangphel hian an chom thina alo lian dewa a fangpumin an chom le a alo lian le dewa bu fangphelin an chom le a tin alo rei dewa chuan a fangpumin an chom le a ti chuan an chom na chu a than len dan ang zelin an ti tamin an ti lian dewa atopa chuan alo puitling ve ta a nula mel tha em mai alo ni ta a tlaya te hian nula dang te nen anin koi ba a tlangwal ho te hian luka atangin an thlir huai thina chung tlangwal zinga chuan keimi tlangwal hi a om ve thina chu chuan kung ori chu angai zong ta em maya atan nei ngai na omin a hre si lawa om ngai na po a hre mang thin lawa atopa chuan chu keimi tlangwal chuan arukin kung ori hniak vai vut chu a thama afuna rapa arepta a chuta tang chuan kung ori chu anatan ta a adam theita reng lo maya chutia khokhat nula mel tha dam theita lo chu anulat puite le tlangwal te chuan an en huai maya keimi tlangwal po khan engti ziange ni takle chuti taka alonat mai ni ka han en ve te ang chumo atia ava en ve ta a akal ma khan kung ori hniak arep kha ada dai dewa ti chuan ava en lai khan kung ori chu alo dam dewa kung ori chuan apa hne na chuan khat langwal pakhat local lai kha chuan adam de huain ka sia a atia apa chuan ingai zon wang mai ani chu alo ti a kung ori chuan ka ngai zon ompo ka hre chuang lo sin mole atia ma se apa chuan a oi sak chuang lem lova in thoina tul anti ang chitin reng ina thoya ma se adam thei chuang reng lo maya kung ori pa mang ang chuan kung ori ti dam thei chuan man lovin nupuya an neyang ti ina puang ta a keimi tlangwal khan keman ka ti dam theyang ka beyange atia ti chuan keimi tlangwal ani ti an hre silova ti dam tur chuan a beita a kung ori hniak a rep kha zoi in ada hlatial tiala kung ori po chu alo dam ve tial zela nakina chuan a hniak vai vut kha a phela a hniak ang tak khan le ya chuan a siam le ta a ti chuan kung ori po chu alo dam fel le ta a kung ori dam hnu re lo te a chuan keimi tlangwal nen khan anin nei ta a tin anin nei atanga re lo te a chuan keimi tlangwal khan an kholama a hruai ta a an khwa atanga hlavak lova chuan luilian tak mai hi a oma chu lui tui chu alo lian phut maya dai kai mai ruala ni silo ati ngai na dang om ta silo chu atopa chuan keimi tlangwal chuan ani love sakeya ka changanga kameya awan tlatla ka hleu kai pui don chenia atita a ti chuan sakeya chuan a changta a kung ori chuan ameya chuan a vuana huk atia a hleu pui ta a chu kung ori te khopitar pakhat thingphur hian alo hmuwa a hlauta em maya a theito ka chakin atlan hoa thlabarin kung ori pa ina chuan a tlulut ta a thidang ta a inami te chuan inge ni tangai le antia mak antia anmang anga an han zo le engma asoi thei box silo butui nang kha hantul teu khai antia an hantul thuaya alo har deuh chuan a han soidona he nau fa chu he
atia ala soi thei talova bu tui kha han tul le te u an tia an han tul le a ti chuan alo har felta a ha te chu alo dam chiang ta a eng fakau nge I mu ni ngai le han soi te le an tia a han soi ta a ifa chu apasal kha keimi alo nia solai tuilian so aron hleu puita a sakeya achanga kung ori chu ameya avon tira ka hlau zia mai chu ka soi theilo ni atlan puita dor mai ni atia chu vele kung ori pa chu amang angle ta em maya a chan chuak turin mi azong le ta vat maya ka kung ori chan chuak theya piang chuan man lovin an neyang atia azong le ta ruai mai ani an khotlangwal huai sen phothira le anaw sang chala chuan keima nin kan unawin kan vala chuak theyang antia kalantum ta a kung oripa chuan zule sa in a trai puar tewa phone pui an era ti chuan an kalta a kung ori te omna khwa an va thlen chuan kung ori pasal chu aloram wa ka aram wa hlan chuan an va thleng ta a kung ori chuan a pasal alo thleng mayang ti a hlawa phothira le sang chala chu zam pherin azial nan tlata rappui chung sanga athokruta a nakin loka chuan kung ori pasal chu alo hota a atnara hanlen ruaya mishing rim danglam deuh chu a hreta a kung ori hna chuan hringmi rim nam rum a hantia kung ori chuan keima ka omrenga lom ati santamaya ma se a pasal chu a hoivel ruai reng maya phothira naw sang chala kha chu a thlaphang em maya a hlau lutuk chu amit tui atlata thina chumi far chu keimi kung ori pasal chuan a hmu a kung or hringmi rim nam rum luai thli far fep atile a ani kung ori chuan hei ka omrenga lom I dule mi eita che atia ti chuan angoi le ta a atuka chuan keimi chuan kung ori hna chuan ani le zan som riak turin karam wak done cho fun ro atia kung ori chuan cho chu a fun ta a ma se keimi chu ram hlavaka kal talo chuan dai pon vela chuan a vatei vel mai maya tlaya chuan alo hong le ta a alo ho chuan kung ori hna chuan kung or hringmi rim nam rum luai thli far fep atile thina ani la chuan hei keima ka omrenga lom I dule mi eita che atile mai thina chutia kung orina ti chuan apasal chu angoi le mai boka chutiang chuan voi thum kung ori chu ati dera awawa chhuwa hlana piang khan phothira le sang chala chu ei turte ape thina tin antlan bo thei dan turte an rel thina tu khat chu kung ori pasal chuan kung or chomi han funte zan khat riak lekin karam wak done atia chutia ati chuan zan tam tak riakin akal thin ti kung ori chuan a hria a cho chu a fun saka ti chuan akal ta a akal ve le chuan phothira le sang chala chu an lo chuaka kung ori tenen chuan anin siam soka an kal ve ta ngala zo te hi innan nga tira la an kai tira ti chuan an ni chuan mei chi te tui chi te hling chi te lung chi te an kenga an kal ta wang maya nakina chuan keimi ram wa kha alo hong ta a kung or kong min wa hon ro atia zo te in nga ka anda chuan la akai ri hama ka man lo hi ati sana keimi chuan min wa hon thuai ro atile a zo te chuan ka man lo hi atile a keimi chu athin urta a ka va ei don che em tile kong khar bo thak chu arwal ta a zo te chu sut onga chona put bo ta sia in chunga chon tu ma a mutalova kung orin atlan bo sanani ti a hrethiam ta a akhuhar le alungleng chu in chunga chona wak ruaya nakina chona mang ang chu lu kapuya avatal vela a hoi maya chutia a hoi vel chuan hladeu maya hian kung ori bengbe tle zor hi a han muta a ramtuk sari an kal man to a kung ori ti an ni ti a hriat vele hukin meiko ina vele ta a reivak lova chuan a phak le don tamaya chuti lai tak chuan chunglama pathian nu pa inshik en lai chu ami pa chu anui ta huk maya anupui chuan inga tinge inui ka thu swali muem ni atia ani chuan nilove khuta leilama mishing le sakei in khwan chanan ngai maya kanuyan ti za ni atia anupui chuan ani le chanpui ta che
atia ti chuan pathian chuan mihring hnena chuan kha a phak tak ngial dona che u meiji thero u meiji azuk ti a meiji chu an han the ta a aram kan chona kang ta duai maya kemi in mei a nga rem chung chuan ram tuk khat an local mana mei a rem vele chuan a hu ka mei ko ina le ta chiam maya reivak lova chuan a phak le don ta maya chunglama pathian chuan tuichi thero u tuichi azuk ti le a ti chuan tuichi chu an han the le ta a tui chuan aram da pina dap le ta maya kemi in tuya hel chung chuan kung orite chuan ram tuk khat an local man le a hel chhuah chuan hukin mei ko ina le ta chiam maya reivak lova chuan a phak le don chep ta maya ta chuan chunglama mi te chuan kha a phak le don tak ngiala che u hlingchi thero u an zuk ti le a ti chuan hlingchi chu an han the a aram kha in a khat le ta a chu ke mi chuan a hel le ta ngat maya a hel chhuah chuan an ni ho kha chuan ram tuk khat an local man le a ma se hukin mei ko ina han le tangar ngara reilo te a chona phak le chep chu ani tamaya ta chuan chunglama mi te bok chuan an zuk shil le a kha a phak le taknya dona che u lungchi kha an zuk ti le a lungchi chu an han the le ta a ti chuan lungpui chu aram kha ina khat le ta thlat maya chu ke mi chuan a hel le ta trau maya a hel chhuah chuan anni kung orite ho khan ram tuk khat an local man le a hel chhuah ve le chuan keimi chuan mei ko ina le tangat ngat maya rei em lova chuan ava phak le don tamaya tuna chuan engma the turan nei ta silova an mang ang ta viau maya phothira chuan ati dan turangai to ta a phothira chuan ani love helai phai pheng bula hian kalo changanga khalai kong sira khan biru ro u ati taringut maya asoi ang chuan alo chang ta a chemtum bak engma nei heklo chemtum nen ringot chuan alo chang ta a sakei keimi chu alo tlana an han in beita a atopa chuan phothira chuan asa thlum tangi nge a chuta changa thuilo te a chuan ria mun an khwar ta a an ria na lai chu khwa wang lam thuam thum alo ni khera khwa alo thim ve le chuan khwa wang ho chu an lo kala tu mokalam thuam riak an ron tia phothira chuan phothira le sang chala phai pheng bula kam keilu kan tuk sok kan sa sok alo tia an ria na mun hi aral chi ti an sia ta wangin anin ven chok dona phothira hian aveng masa ania chutianga alo chan ve le chuan khwa wang ho chuan huai o an tia an tol kir sana ma seri lo te a chuan an ti ngai bokin tu mokalam thuam riak an ron tile a phothira chuan a chan dan pa ngain phothira le sang chala phai pheng bula kam keilu kan tuk sok kan sa sok alo tile a ti chuan khwa wang ho chuan huai o an tia an tol kir le ta diala chutiang chuan voi tam takan ron tia ma se phothira o chu azam chuang reng lova nima sela khowar don lama chuan phothira chu amutalo chuak ta em maya sang chala chu akai thova han veng ve to ro khai kamuta chuak em mai reilote ka han muluk ange khowang ho an local chuan min kai tho thuayang che atita a sang chala chu veng tur chuan a thu ve ta a phothira chu amu hil ta thuaya amu thil hnu luka chuan khowang ho chu an local le ta a an ti dan pa ngain tu mokalam thuam riak an han tile a sang chala chuan a hlauta em maya chap chiao tro chung hian phothira ti dan khan sang chala le phothira phai pheng bula kam keilu kan sa sok kan tuk sok a han ti ve boka nima sela khowang ho chuan hlau o kha chu hei heklo doi o an tia an ron nai ta tuwa kung ori chu an la ta dai maya an pia luk phai pheng bula chuan an lu bo pui ta maya phothira mu chu alo hara kung ori chu alo om ta lo top maya sang chala hne na chuan khuya nge kung ori a han ti a sang chala chuan khowang ho in an la to alo ti a phothira chuan inga nge mi kai tho lo a tile a sang chala chuan ka kai tho zo lo che alom atia ani le khuya nge an kalpui tak
hantia sang chala chuan sotilai phai pheng bula son an lu bo pui tamai atia ti chuan an mang ang chuan phai pheng bul lian deuh mai chuan han pot phonga lei hnuai lama chuan khua wang ho khua chu tam deuh mai hi alo po un maya phothira le sang chala chu an zuk lu ta ka kung ori min chhuara u min chhuwa lo chuan ka sam khui ka thla kang a hanti a khua wang ho chuan nanga kung ori le or lovi po kan shelove I du le I sam khui chu thlak la ti nia antia phothira chuan a sam khui chu a han thlaka a khua chu thler khat amin ta a ka kung ori min chhuwa ro u min chhuwa lo chuan ka do kil ka thla ka nge a han ti le a anni po chuan anti nga I bokin nanga kung ori le or lovi po kan shelove I du le I do kil chu thlak la ti nia anti le maya a do kil chu a han thlaka an kho thler khat dang chu amin zo le ta a ta chuan an khua te chuan heti chuan kan min zo mai dona lom pero u khai antia an lal fanu chu an han ti wara an han pe a ma se phothira chuan hei hi chu ani lo atia bang thlang den na na mang tamaya ka kung ori min chhuar u min chhuwa lo chuan ka diar ka thla ka nge atile a anni hola chuan nanga kung ori le or lovi po kan shelove I du le I diar chu thlak la ti nia antile tamaya adiar chu a han thlak le a an kho thler khat dang chu amin zo le ta a chuta chuan an khua te chuan chhuwa mai ro u kan min zo tak nial dona lom antia te chuan kung ori chu apumin bel mangan chula an chhuwa ta a phothira chuan achala chil atnoma a han shufaya hei nge hi ani hi atia an lata a chumi khwa atang chuan koi shui hi leichung lama azam kai chawa chuta chuan an lon kai chhodon ta a kung ori le sang chala chu an masa a an nung bera phothira chu alona ti chuan an han lona kung ori le sang chala chu an chuak chawa sang chala chuan koi shui chu asat chat tamaya an nung bera lon phothira chu atla thlata a atang ta ani sang chala le kung ori chu an kalta a nakina chuan kung ori pa hnen chu an thleng ta a in an thlen chuan anin nei na tur chu kung ori pa chuan a buat sai ta a ti chuan ro pui takin anin neya kung ori nu le pa chu an tar to boka an lal ai chu an lal tir ta a kung ori le sang chala chu lala an thuta a phothira ero kha chu atan chhuwa le na mai a omlo wangin tingai na danga om tari silova nupuite anei ve tamaya tin koi atu le a chumi lo zam chhuwa hun chu angak ta ni ni khwa lo reya fa pathi pathum alo nei ve mana a koi tu chu azam zela alo zam chhuak vele ta a chutia koi shui alo zam chhuwa vele chuan ho chhuwa chho atum ve ta a koi shuya chuan a han lon lung thina a fa te chuan kapa khoya ngei kaldon kan lon ve du min lo ngak ro an ti thina an ko chuk le thina nakina chuan artuya chhum saka artui min ma hi chuan min ko su atia alon le ta a ma se rei lo te a artui chu amina kapa lo chukro artui chu amine kapa lo chukro artui chu amine antia an ko thlale ta a ale peka chuan chirot lung a chhum sakta a hemi min ma lo chuan min ko su ang cheu atia an thil chun chu an han hol thina ala saklat fomaya ti chuan alon chhuwa san theita ani alon chhuwa ve le chuan phothira chu kung oripa khwa a chana kalta wang maya awa thlen chuan kung orite nu pa chuan khuang an lo choya khuang chunga chuan an nu pa chuan an lo chuanga phothira chuan khuang chunga an chuang lai chu sang chala khabung thum la ya a han sa chhum tamaya mi puite chuan e engangi kan lalarun tha tak mai man ula ti hlum ve ngal ro u antia an manta a phothira chuan min thadri su ka han soi ve ange atia mi te chuan ani take soitura nei chuan han soi ve ang miang antia an soitir ta a phothira chuan he kung ori hi apasal hne na tanga kan lak chhuwa hian min ron ta a mei chi te tui chi te hling chi te lung chi te kan the a kan dan zel po in kan dang zo lova a topa chuan min ron phak ta a ti ngai na danga om to silova
phai pheng bula ka lo changa nasa taka kanin be nu in ka sat hlum ta a zana kan ria na chu khwa wang lam thua ma lo ni a an lo kala piang chuan tu mo kalam thua ma riak an ron ti china ke chuan phothira le sang chala phai pheng bula kam keilu kan tuk sok sok kan sa sok sok ka lo ti china ka ven chung zong chuan an lo kal ngam ngai lova ma se ka mutalo chuak ta a sang chala hi ka ven tir ve a ka mut hil hlanin khwa wang ho chu alo lak tir tamai ani khwa wang ho an local chuan min kai tho watang che ka tho theilo le ka hnara tul thir lingin holang che ka ti po in mi kai tho si lova ti chuan khwa wang ho chu alo lak tira leithnoi khwa a an kalbo puita ani an kalbo puina leithnoi khwa a kan lu khunga min chhuah le turin thei to pin kan beya ka sam khui te ka do kil te ka diar te ka thla ka an khwa ka timin zela ka timin zo tak nyal donin an sia a min chhuah le ta a ti chuan kan lo ho dona koi shuya kan lona an hnung bera ka lona he sang chala hian kung orinena an lon chhuwa vele koi shui chu asat chat tamaya ke chu khwa wang ho khwa a chuan ka tla thale ta a ti ngai na dang om ta si heklo nupui te ka neya tin ashan pa in koi ka tu le ta a chumi koi shui chu azam kai vele tuna hyang kalo chuak thei ve ta chau ani hi chu wangin kung ori hi ka chan chho ania keima nupui tur nge ani a he kan mi swal pa sang chala awang hian nei theilovin ka omta ani kan nupui tur min nei khala hetiang hian an lo omta ani hi thinrim lo thei le that lo thei ka ni hleinem ti in han soi ve ta a khwa mi te le kung orinu le pa nge po chuan chuti ani chuan zukni taka an tia an thiam ta a ti chuan phothira chuan kung ori chu anei vele ta zoka lala chuan an omdun ta zok ani